Nizanah thenawm nu zu chhuan chhiat kan la a vawk kan pe a hei eee an rui lutuk a zing chu an lo let phung mai a pahnih phei chu khu a la din ngil hleih theih loh khu a tlu tawp tawp mai a zingah tui ten kan bual a a rawn harh ve ta deuh a khu chu chuan hei hi a lo chat thla na deuh a hei a in atangin kan zawn chhuak a. Ih pawnah kan awm tir tawp a tiang kan mut a chet pawh la che peih lo a rui lutuk a kawih ang angin a la awm a ek te an che a zun te an che a khu khu pawh an che dawn thin a la ti lei thei meuh lo chu ni hei pawh a la la na deuh a khu a thu sawp nuai nuai a ek nen zun nen a rui lutuk khu awm ngaihna a la hre lo a. Chuanin ah heta mi pawh hi hei hi a thlanga mite kha tui pawlh loh in an nia hei hi tui pawlh in a nia tleh hei chu zia khawp a a mu tui satliah a hei hi zan lamah a lo in vak lo a a morning a hei a mut kawm reng hi hei pawh rui a khap peih a a hram peih a ni hei hi chu a in tam lo tui pawlh a in a ni bawk a ni. Kan rui khawp mai tukin chu.